Bualpui N G hospital sak lai U L A ten an thu chhe mek a nih hi tunah hianin hei eng emaw thil fel lo lai a awm avangin tunah hianin an chhu chhe mek a chuan heti laia building sak zawh tawh te pawh hi hei hi contractor ten an rawn en tawh hnuah chhut chhiat leh zel a tul a tul dan a zirin a building zawng zawng pawh hi chhut chhiat tur tiin an hotu ten ro an rel a nih hi hei mipui Y L A member pungkhawm nula leh tlangval mi eng emaw zatin tunah hianin chhut chhiat hna an thawk mek a ni hei an rod hman te cement hman te balu hman te hi hei a tih tlak thlawt loh a chuvangin chuan heti laia building thar an sak zawh pawh hi dyna roof te hi hei a far vek a tunah hian. Chung zawng zawng chu hei ahh Y L A ten tunah hianin hnatlang ko in hei an building sak lai te pawh hi an chhut chhe mek a ni.